restaurant lun le lar tak maya chuan mi ho sa tak pakhat chuan a ho sakna thupin mire thei angmai chuan lemchangin ei tur ordera ai turte ei zo nu chuan waitress chu localin a bil te chu aron pe a na se chu pa chuan waitress ne na chuan a bil te chu la le tura halo shil pa in ai naman paisa pek tura nei lo thu chu alo shil tamau mai engkimi order vek to a i zo vek to boxia chumi hnuwa paisa ka nei lo i tele sia inge omziani ta ti in waitress chuan an zot leta chuti lai chuan restaurant ni to pa chuan asira tang chuan alo thli reng ani ti reng an ni chuan an hrelo chu pa chuan misti ngena ka hrelo ani paisa pakhat ma ka nei boxi lova an tile a chu waitress po chu amang an hmel to khop mai chu pa hna chuan sumle pa engmai nei silo chuan heng zong zong i order sia paisa nei lo ni chuan enga tingai order le an tinon le a chu pa bok chuan helai khu a hian restaurant tam taka oma heng restaurant nei tu te hi mi har sa le thei te tan eng ting chin ngi anin pek ti hi shiat ka du wangin paisa nei lo chungin helai muna hian kalau kala inei tur te kalau order ta ni an ti chuan waitress chuan makati ang reng khop mai ifim thuem ni aza thla khop mai ka boss ka kawani chuan police a hrilanga police chuan an man nge ang che an ti chun zum vele a chupa ve chuan police ka ngai lowang kei man rul nan chuan a tul kalo thokanga thleng te pok ka sil thiama chut te pok ka not venga remin ti ang na chu kalo thokanga chu chuan kei man chu kalo rul thayang te yan changa ma se waitress chuan ira thiam lo ni kha helai huna po hian lo thokla nil chunga i hlo tur zat ai po in tuna ye man kha atam jok de ani atile a atopa chun chu pa chun waitress chu en pa in engtin nge ka ti ta kang police chi ko don nge nia I boss chi ko don nge tuna hin katlan chho me don em ni thai ting ang khan ti mai ro tingai na ka shalo ani an tile a waitress po chu amang an mel to khop mai ani na taka chuan chungthila wang mai maya police man tir chu dikin a helova ti chun ti dan tang angai to ta ai te tang chuan voina ta na tips adon asum le pai khol tlema song te chu ran la chuakin chu pa e man chu pek sak atum ta a millionaire pa chu lo dangin kha ka chu nang ma sum tho chu liu liu ani a kaman sak thei lawang che tin lo nial ve a amai ro chu waitress chuanin kati lo chun police in an man don che ni police na an man lo tur che in ka thei mangin ka tran pui che ngai ni atile a chupa chuan lom mel takin waitress chu ayana ka chunga ingel nei hle mai eng tikni am chu ingel nei na hianin malsom na alavu le don che ni atia malsom no le lo man don tu wanga ti kanilova tran pui ngai ni wangin ka thei in ka tran pui mai che ni ti chuan anin thla ta chu millionaire pa in restaurant chu san nu chuan elain po chu ta thok chun zum torin akir le a an pu chun lo coding hal chap commission khan nge tia eng chungchanga in soi tin lo zot wara elain chun eng tin nge helaya hianin a in chote inei turte hi in siam thin ti vel kha min zota chu chu kan soi pui mai mai ania ti in an pu hne na chuan a soi maya ma se an pu chu lo lung oi lo na samai khating customer trap lu tuk le rim chelu tuk ang chi reng reng kha kana thok te hian lo bia lo cheu au lo torin ka du cheu ni restaurant chung zong zon terim cheveka ka restaurant hi khangmi nai sai lo tak tak tele top tak te lo lu ven tur kha ani lo tin an pu chon achil ta rap mai elain po chu alo deu du big lo sar customer chu customer an ni a mi ho san ni emo mira thaian ni mo an ei manan pek chung chuan customer tawek an nilom ni tin an zot leta ma se an pu chu ala lung oi thei chung lo he thil hi avoi khatlen na ni a he tiang hi tileni chuan in na tang bani ni ang ti in avo ta hil mai le tuna chun elain tan po hun nuam tak chun lem lo nilengin ha takin na thoka a tips dun zong zong la chu khamin nai sai lo pa tan khan a hlan vek ani mai boxi elain chunga chuan an pu chuan complaint aron nei le ta chauka kaltlang lain heng ei tur te hi aloin pek ranga hi nge omzia enga ta nei ti nge ti in aron haule ta khur khur mai elain chuan mi ei bang pai mai to to rani tho wangin ala khoma kongsira ui stray dog hotana khonsakatum thu chu thatakin an pu hne na chu na lo soya masen pu chu lom le talo elain ka fil to che angin ka restaurant atang hian tu man kana thok te hian ei tur hi an la chuk tur ani lo ti ka sei to kha stray dog tan ani emo ni lo emo mi bang ani emo ni lo emo karem ti na tel lo chuan
ka restaurant atang hian tu man ei tur an la chuak tur ani lo tin an hrin le khol maya chuti lai chuan ama atan pi to te chu mi che pakhat nen chuan lo lang vele in asira chuan an lo ding ngoi renga elain le apu in biak dan chuan an lunga ti oilo mel kher mai restaurant nei tu pa chuan elain hne na chuan ei tur ba noi te chu peklet le pa in dasbina paila uite chuan an du le chute tang chuan lami ro se tin henglaya toilet zong zong hi abal veka chuwang chuan 85 vakang che tin thu pele tam hi mai mase lein chuan henri chu kapu ka ti turan hleinem ka hnani lova ati fai tu tur janitor ten amalom anti po chuan an pu chuan ti tura ka ti cheni chuan iti mai turani tin a hrile tamau mai eleini chu alung oi to lo lak lo bok nen an pu chu akhir mel fat fat le mai eleini po chuan an pu chu ron har ti chang anga ve hle moya amai ro chu anuen kolnan sumle pai tam tak amwa wangin a hna chu ban san thei an silawa aril ru a ha in nadang tho tor moa chu hna chu ban san wang wang chu achak em ani eleini chu na hna te tran le in dokan ti fai mol lai chuan ama lo ka apui te chu anon lang le ta chu paro hroi chu afar nu alo ni a ai man zong zong eleini na apek sakawanga alom zilan tirnan afar nu hna na chuan eleini chu afak mol mola elein chuan lom te kalo dong songin amai ro chu thil pakhat ero arila an mani wanga har satna atona sat ve ziete an puina biakarem ti tolo thu de thleng chun lo rila an puina alo mole ani chuan an na tanga ban ani ngei tur thule an pu lo let le ma a khongai taka restaurant chu chu san tur chuan eleini chuan lo ngen ta zoka ma se chu mi te chu kal tamai lo chuan elein hne na chuan chu ba chuan afarnu chuan elein hne na chuan thil soi tur ani thu chu an hrin le ri a elein po chun mun taka longoi thlak sak pain man mo dewa soi tur chuan alo tur ve bok chuta chu nu chuan thil dang soi ta lo chuan artil tram thu le a una pa alo pui to angin ama chu apui ve theiam ti chu azot ve le ta a elein tan chu na pui thlak tu ang reng khop mai le a una pa la chuan alo la soi pui zui ma se elein chuan indin mun chu ka hri thim pui chewa tan pui thei chu pok cha khop mai amai ro chu tu na chuan engma in tan ti thei ka nei to lo ni ka nei ang angin voinama khan kasum le pai ka tips donin di tur leina man ka pek sak to si chea to na chu sum le pai engma ka nei to lova tan pui thei na cheu ka nei to lova ni antia chupa po chuan eleini din mun chu hrithim om takalang chuan nie voina min pui nem to a itip zong zong ke mata ni mang zo to a midang te po tan pui du viu mala mi zong zong tan pui thei lova ni e kan hrithiam e chuwang chu kan kalange ti in chu mai chu nan tuma amai ro chu eleini ril ru chu nuam thei lo ko kir lein ti dan kong pakhat chu om thein karing chawka son ei tut le ma zong chu oma chu chu ka walanga kalo peng chau min lo ngak lok ro ka pe khona chau in chau kanga pona in ei don nia antile ta zoka chu ti mek lai chun puin aron hu le ta hlau umai masa chu pa chon elen hne na chuan sumle pa engma ka nei to lo vitisia chu ei tur te po chu engtin nge mani pek chuan ang tia an zot le chuan elain chuan thatara ka hlotaing ka tir mai don alom ti in limsang chuan lo chang let ve a te chuan chokalama chuan kalin ei tur chu awalak sakta ani eleni hlauruk ang ngein an pu chu aron hrang le ta man mo takin eleni lama chuan lo kalin aron an khum le ta phir mai somi Kutdawh te cha karem ti na tel lovin ei tur eng vain ngei pek tuin nge phal na peche aron ti le ta phir mai mase elain chuan an pu hne na chuan belo turin min tiringota thil thal suk lo turin min tiam nei tina lo zot let ve thunga an pu chon lu oilo che tamel pa chuan ani le khonge paisa chu om paisa chu tu na min mu tir te che an tia mase elain chuan ke man ka pek sakang tuna chu paisa ka nei lawa ka hloi ka do ni tin lo chang ve le maya an pu chu lu oi to lo na samai tuna paisa chu ka du lom an tia anin tiak na zong zong lo sha ve vek tu Millionaire mire thei Lemchang te u nau chu anon lutta chuta elein hne na chuan chu pa chuan a paisa a lai chu ron pe in tu laya mi min pe kani a hemi mang hian tuna kan e man hi chu kan lo pe nge ti in eleini kota chuan a hlana elein po chuan rong te ka lo lak sakin Lemchang sebera ka ru le don cheni ti in paisa chu an pu hne na chuan a hlan chong vele a an pu chuan paisa chu lo lavatin ariat noi nei ni hnual chuan akal san ta deya akal san tak nu chuan chu pa chuan elein hne na chuan ingtin nge ani hnuai a hian i tho pe jok le midang hlut na le midang zom na po hrethiam lo
an hnuai thuk te an ni wanga aduang anga ti thei mo in ti mihring pa ngai po ni lo bula hian eng ti ring e tho to a eng tin ngei tho pe jok tin azot ta tol mai elain chuan tu thlan tu dang anei lo thu cha soin anu en kolnan sumle pai tam tak an mo wanga harsa in shom thin ma se thok lo thei lo tin hmun ding ani thu chu a thil ve ta nge a helai hmuna shom chung po a kalo tho ve ram na hian eng mo changa kanuin en kolna man te alo tum ve theya chumi ni wang chon ka ti ram ani tin a shil bok chupa chon ani le thil pakhat chi pathian ni ringem tin azot ta thut mai au nau nu po chu rang ta karon tong ve in nie thil mak ta hi rin zong ni reng em tin alo zot ve thoya elain chuan te reng mai amo wang chu atung tin mun hi thleng thei ani ti kein thria pathian a hen ken khat top mai ni tia a chan nu chuan chupa chuan immediate ingel ni te kamwa eng tik ni am chuan pathian hian malso tam tak ala vur nge chakaring tlatani tia a soi so nu chuan anin mang tha ta ni dang alo her chok le ta chumini chuan chu restaurant a chuan mi pa le mei chia mel fel tak en reng point an re thailo ang ti hriat tak mai chu restaurant a chuan an lo lang le ta hlul mai restaurant nei to pa po chuan alo muin an thom nu hak dan engkim ya chuan sumle payan nei ti a re thema that lo chuin alo welcome thangang mai an thuna tur tan chuan VIP area te chu alo ko huwa amai ro chu mi te chuan an du ran lo ama nge ina poi pui lo tum po chu an du ran lowa chuai chuan an waitress eli ni ngei mai chu an du zok thu chu an lo soi tamau mai chu restaurant nei to pa chu a hoi hai na sangang mai an ni ka chu waitress atli mai nia ki chu me restaurant nei to pa hi kan ya lom an tia an customer te chuan customer kan nia arem chang ni chuan khangwain waitress elei ni kha min serve turin kan du chumi a chun har sat na awmal vong chumo anan ti chuan restaurant nei to pa po chuan lungnur mel takin akal san ta nu a elei ni bula chun vakalin an customer pahni te chu a ko muwa an ho sak melin sumle pai pon nga mela chuwan chuan ti be dong hau suang che ti in avashil le sura elei ni chuan a pu thu sei chu a re thiam ti entir nan alu chu bu ngat pain customer te lampan chuan kal pheita atira chun elei ti chuan an customer te chu tu tenge an ni a hremai lo amai ro chu an mani jok chuanin tu tenge an ni chu in hriat tirin chumini chuan thil ei tura ron kal an ni lo thu chu an thila tu tenge an ni eleinin an hriat chian nu chuan bak atingang mai amani lokin thomno chetak nen ele in tur po nei lovin ama ngein ele in tur ape khania tun ero mi ho satak angin an lo lang le loisi eleinin thilom si a thim lo tak zat ani ti an hriat chuan chumi te chuan thilom si chu an hril fiata kafar nu ne na hun har satak kan to lain nang chuan min thla thlam lova ele in tur min pe a chuwan chuan veni a hian rullet veche kan tu ani tin paisa thanem tak chu apetamai apek pa chuan engtikni amo chuan pathianin malala som em che tia ka soi kha ila siang chumo anti chunjom le ngala chuta farnu chu lo tong chuak vele in kha mai kha alan hleinem kha ka chu ave chu zo kalani ati mek lai chuan eleini pu chu man mo tak chuan ron tlanin aronin rul vele ta eleini ken lai paisa chu sakin he ka restaurant a hian dan kan nei ve a waitress chen hlan thok lawani chuan tipsi an don karem tilo hei hi chu da ni lo aron tile tatlat mai na se customer pa chu angoi du tabik lo ka paisa ni ya ka sumle pa ya ni a ka phalani chuan ka pe thei chu ke ma thu ni eleini te ang mi thale mi fel hi an wang to a kein phu ka ti wangin ka pe ani mai chumi a chuan har sat na om lawang chumo antilet vele a masa restaurant ni to pa chuan khatin ioki min san khum su hi ka restaurant ani a he restaurant a local tu le local lo tur po hi ke ma hin ka thlangang chuwa chuan he restaurant tang hian chunga ro u anti vin deuh thata an customer chuan ole tereng mai kan chukang mai ro chu lo shvela ka du chu vena hian helai huna hianin thilai tura ron kal kan nelowa thil pakhat chok ti tura ron kal kan ni chu elei ni hi ani anti te a elei ni lam chu han hoi la in mel him tak puchung chuan ka sei tong khan mi felle ril ru thataki ni ti he ka re chiang to ani ka farnu hi foreign an thokin kumrei ta ka om to a kumina hian on kir la in ka sum lo khol sanen elai huna hian restaurant siam kan duwa
kan thopui thei ton mi sang sang zong kualin hun kan mang thina helai ko pi chunga restaurant sang te tlo kualin na thopui tur omang mi te kan mel rang thin kan du thu samang mi chu kan muta chea kan restaurant a chuan milo thopui du ngem idu ni phut chuan waitress ang milovin manager angini omdon nia antia elain chu alim khermai ain thlashung boxi amai ro chu customer mai chi zok chuan in thlashung ho lo tur filin an lo offer te apomani chuan an lom tur thu chu alo hril zoka chuta elaini pu chu aron sang le ta ka restaurant a localin kan hathok minon ruksakin tumamo anti kha a elaini hian tu na mai hian he restaurant hi ban san theilo contract kan saina a contract hi aman zonga ini anti tun boka mase elain chuan an loya tho alo pei to lo ngang mai boxin an chuan ain sum pei tabik lova apu ni thin reilo te hnuwa apu ni to lo tur chu aza tabik lem lo a pronsen lai chu pothlain apu hlui o ma chuan bel noka nangman waiter la waitress na ta lo thokla toilet te po chilo ti 5 vek la lo thok kop vek ang chatin chulai hun chu an chu san ta deya restaurant nei to pa chapola in la lian ve tak chu tuna chu na tlom ching ta atopa chun thatna le ngel nei na hian miril ru a hele nge fo thina chuwa chuan mi zong chunga that chu hi kan ti fo tur ani thlir tu te in zawa in christmas le kum thar him taka phang torin du sakna ka hlana chu